Tun hunah hian ka rilrua Pathian thu awm te han tih rik ve te kan duh chu Kohhran tih hi han sawi kan duh a. Kan ramah hian Kohhran hi kan va tam em? Kohhran hi tam tak a awm dawn nge dawn lo nge tih te pawh hi kan Bible atang te pawh hian ngaihtuah te pawh hi a tha hle in ka hre thin a. Kan ram sualna pun nasat zia te, Kohhran kan nih dan ah te kan chian loh zia te, Kohhran nih phung pawh ngaihtuah lem lo te, Kohhran chu engvanga rawn din nge tih pawh ngaihtuah chuang lo te, ringtu inti te, thlarau mi inti te, rawngbawltu inti te pawh hi kan tam viau te pawhin a rin theih e. Chuvang chuan tun hunah hian Kohhran chu khawi atanga din nge tih te, engtianga din nge tih te vawiinniah hian an sawi kan duh a ni. Pathian thu kan lo chhiar ange. Chanchin tha Mathai ziak bung 16 Chang 13 atang hian kan chhiar anga remchanna kan tawp ang. Tin Isua chu Philipa Kaisari bial a lo thlen chuan a zirtirte hnenah, Miten mihring fapa hi tu nge a ni an tih? tiin a zawt a. Tin anni chuan thenkhatin Baptistu Johana a ni an ti a, thenkhatin Elija a ni an ti. Thenkhatin Jeremia emaw Zawlneitua emaw a ni an ti, an ti a. Tin ani chuan an hnenah, A nih leh nangnin tu nge a ni mi tih? a ti a. Tin, Simon Petera'n, Krista Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n a hnenah, Simon Barjonai eng a thawl e? Tisa leh thisenin a hriattir che a ni si lo va, ka Pa vana miin a hriattir zawk che a ni. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mithi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Kan sawi tana thu kan chhiar te Lalpan kan zat a mal min sawm chak theuh rawh se. Amen. Tuna kan han chhiar ah khan Lal Isua khawvela a len laia mi tam takin a damna beiseia an zui dul dul lai hian Lal Isua hian thil hriat duh a nei tlat ni tur a ni. Amah beiseitute, amah zuitute hnenah chuan zawhna pe ta. Tah chuanin mite hian mihring fapa hi tu nge a ni min ti tiin a zawt ta a. An chhan dan hi amah beiseitu leh zuituten an hriat dan hi a mak hle a ni tih hi a chiang sa reng mai. Anni chuan thenkhatin Baptistu Johana a ni an ti a, thenkhatin Elija a ni an ti a, thenkhatin Jeremia emaw Zawlneitua emaw a ni an ti tih kha Lal Isua zui dul dul tute hriat dan a ni. Tin, vawiinniah pawh hian kan rama Kristian ho inti, ringtu inti te. Hlima lawm te, lam thin te, a member te chu dah tha ta ila, rawngbawltu chin ngat pawh hi Isua nihna hi han inzawt ila kan hriat dan chu a in ang leh pek awm lo mang e aw ti rum. Chu chu ringtu ni theuh si engvanga mahni rin pawh hre lo nge kan ni tih kha zawn chhuah tur a ni hei hi. Chutiang pawh zawng duh si lo lam rik ngawt te, hlim em em han tih rik ngawt te, inkhawm ve han tih rik ngawt te, tawngtai reng thin han tih ringawt te thil sual a ni chu ka ti lo. Mahse chuti chung pawh kan rina pawh kan hriat si loh chuan kan tan chhandamna vanram kai chu a hla hle dawn tiin a ni. Mi thianghlim Paula chuan Timothe thawn ni bung khat chang 12 ah chuan ka rina chu ka hria a lo ti a, vawiin nia mahni rin pawh hre lo hi engzat tak awm ang maw tih kha mahni theuh pawh han inzawt ila a tha ang e. Kan rama sualna lo pung chho mek pawh hi Kan rin Pathian kan hriat loh lutuk vang te, chhandamna thu kan chian loh lutuk vang te hi ni hian ka hre thin a. Tunah chuan Kohhran ho te, Pastor te, Evangelist Speaker te, Upa leh rawngbawltu tena kan buaipui ber awm a lang hi sorkarin a buaipui a, ramin a buaipui ta nih hi. A zahthlak ang reng khawp mai. Chung zawng zawngah chuan engatinge rinna kawngah hian kan chian lo? Engatinge chhandamna kawngah kan chian lo? Engatinge ringtu nihna hian kan chian lo? Hemi atana chhanna awm a chu. Pakhatna tanah chuan pastor te kan niang. Mizoram chhunga pastor bik hi han in la tai la. Engvangin nge kan ramah hian sualna a pun em em te, inven hlei thei loh khawpa kan sualna te, kan tu leh kan fate kan thenawm khawveng te, Sorkar puna buaipui ngai khawpa sualna lo pung te, ruihhlo ngai an tam em em na te, heng zawng zawngah hian a mawhphurtu number one chu pastor te kan ni ang. Engvang nge kan ramah hian mithi nitin mai hian kan awm ve ta. Mithi vuitu ber chu pastor te kan ni a. Pastor te hian mithi kan vui apiang mai hi vanram a kai turin kan vui zel mai bawk si a. Tunge tha duh ang le? Kan mite Pathian thudik kan hrilh ngam tawh lova. An nat kan hlau va, Kohhran pawl atangin an chhuah kan hlau va, intihnat kan hlau va, zu he em em avanga thi te pawh mahni lawkah Pathian thu chu chu a rilru a lo lang a tih vel mai mai. A thih dawnin a hmel hmuh a nuam tih ringawt te, thih ka inpeih ta tih vang ringawt te, Eng anga thi pawh ni se, engatinge kan ram pastor te hian vanram kai tura kan dah zel mai hi le? Tunge tha duh ang le? Thudik tak kan mite pawh hrilh ngam ila, kan mite hnenah pawh sawi ngam ila, mi dik lo te, lebru te, mi duham te, mi hau hmang te, zurui hmang te, mi hur te, mawngkaw hur te, chhandam an ni dawn lo tih te hi sawi ngam ila. Kan miten chu chuan lo hriat chuan vanram kai loh kan hlau vek si a, kai kan duh vek si chuan thil tha lo laka inveng turin mawhphurhna kan nei ni. Hmun tam takah thihna avangin ka lo kal ve tawh. An chhungten an buaipui, thenawm khawvengin an buaipui. An veng chhungah pawh an buaipui rukruk avang te, drugs avang te, ruihtheih thil rang rang avang tea in awk hlum ngawih ngawih pawh vanramah kan thawn duh zel. Tunge tha duh ang le? Ka thih dawnah ka piangthar ve tho ang, ka inchhir hman chuan an ti zo vek dawn sin. Heng zawng zawnga mawhphurtu kan rama sualna lo pung zel mawhphurtu lian ber chu pastor te kan ni. Kan mite hnenah thu dik sawi ngam ila, dik takin Pathian tur hrilh ngam ila, a kai lo tur chu kai turin ti miah lo ila, chu chu tha tur a ni. Pastor pakhat chu engatinge mithi vui apianga vanram a i thawn zel tiin zawhna kan pe a. A ngawi vung vung a, a han thawn phawt ila, chung lamin an duh lo leh an rawn thawn thla ve leh tawh mai ang chu a ti. Khati ringawt a pastor ten a rawng kan bawl chuan thil dik lo, thil fel lo, Mi ṭha tur pawh sualna khur a hnuk luttu kan ni ringawt dawn. Heng zawng zawngah hian pastor te kan nihna zawn aṭangin Kohhran member ten an aiawha Pathian rawngbawltu hna ropui tak thawktu in min hmu a, kan thusawi leh kan rawngbawlna te chu an innghahna tawp a tling a ni. Thu dik tak sawi ngam ila, thu dik lo chu dik lo mai sela, mi fel lo chu fel lo mai sela. Thupuanah khan engtinge kan hmuh? Mi fel lo chu ti fel loin awm reng rawh se, mi fel chu ti felin awm reng rawh se ti mai. Mi dik lo pawh a kai ve tho ang kan inti zo vek a. Hmanthla khan ka sim tawng a ti ti mai mai te a zahthlak. Thih dawn a hmel hmuh nuam te vanram kai na ni se hmel tha zawng zawng an kai vek ang. Hmel chhe tan ti ngei na awm lovang. Hmel chhia te phei chu dam that lai pawh hmel tha tawh lo hmuh nuam lo thih dawn ah phei chuan hmuh nuam lo leh zual tur kan ni. Heng zawng zawng a mawhphurtu hi number one ah pastor te kan ni. Ten a number pahnihna chuan evangelist te speaker kan tih te hi an rawngbawlna te in ngaithla vang vang ila sahlawh tawk rawngbawlna hi a ni deuh zel. Thihna leh nunna thu chhandamna dik tak Vanram kaina tur dik tak, mi piangthar lute tana inngaihtuah rum rumna tur khawp Pathian thute hi an sawi tha ngam tawh lo. Sermon par, mite ngaihthlak nuam, mite ei nuam, Zurui reng tanah pawh ei nuam, eiru reng tanah pawh ei nuam tur hi kan Speaker te thusawi duh dan tlangpui hi ni thin. Heng te hi ni avangin mawhphurhna hi a kan va nei lian em rawngbawltute hian a pawimawh khawp mai. Speaker kan ramah kan tam khawp mai. Pathian thu te pawh a kan hre lei lui khawp mai. Kan Zoram hi Pathian thu hriatna lamah chuan a kan hre khawp mai ka ti. Thenkhat chuan an chhiar tam lutuk mai pawh ni lovin a ziah ten an ziak chhuak hial hial tawn. Chutiang khawpa Pathian thu buaipuitu hre em em ni si. Hetiang mi hi vanram ah kai thei lo. Hetiang mi hi chhandam a nih theih loh, a theih loh ti khawpa huaisen taka rawngbawltu hi kan pawimawh a ni. A va pawimawh em tiraw? Chuvang chuan midangte tan chawi insawmna tur, ar intalhsakna tur, vawk intalhsakna tur sermon par Mite ei nuam kan zawng a. Chu chuan he kan speaker rawngbawlna hi Ka zawm lo chuan ka tan tih ngeiin a awm lo. Kan rawngbawltu thusawi hi zawm lo chuan hremhmunah ka kal dawn. Ti rum rum khawpa rawngbawlna kawngah pawh huaisen thudik sawi ngam a ngai a ni. A pawimawh khawp mai. Pathian thu te kan hriat ang te pawh hi kan sawi ngam lo tam tak chuan. Tin, a pawimawh em em chu engatinge Kohhran pawl ram hian min phuar em em. Pathian thudik pawh kan sawi ngam tawh lo ni hi maw? Chhiatni thatni ah han kal ila, upa thenkhat ten ding thuai a, Kohhran pawl dang din awi loh, thurin sawi awi loh, doctrine sawi awi loh, heng te hi thil zahthlak tawp a tling a ni. Pathian thudik chu rawn sawi ang hmiang. Mi thianghlim te hi rawngbawl tur an sawmna ah hian thurin, doctrine, pawla eng zirtirna nge in sawi an ti lawm lawm a nia. Kohhran inven, vanram kai tura inven pawh ni tawh lo, chhandam ni tura inven pawh ni tawh lo. Khaw pakhatah chuan Pu Lian, Kan member te tam tak zu zuar leh zu rui thina hi kan hau tha ngam lo alawm. A nihna tur ang pawn thu kan hrilh tha ngam lo. An ti a, engvangin maw? An lung kan ti awi lovang a, Kohhran dang an chhuak ang tih kan hlau alawm. E e, hlau suh u. Nangni pawn in duh lo chu midang nan duh bik lovang. Zu hmunah te ruihtheih thil zu zuar te, misual te kha kohhran in seng zel an tum pawh ni lo. Kan Pathian hi misual Pathian a ni lo. Mi dik lo te Pathian a ni hek lo. Hlep ru te ei ru te Pathian a ni lo. Mi dik te, mi fel te, mi thianghlim te Pathian a ni tlat. Rom bung nih chang sarih chuan thil tha te fan fan a ropuina leh chawimawina leh boral theilohna zawngtute hnenah chatuana nunna peng a ti. Englai mi pawh thil tha ti reng tur kan nih laia Englai mi pawh ruihtheih thil leh rukru leh misual chhandam tura kan dah zel chuan sorkar pawhin eng ang pawhin khap mah sela, sakhaw hruaitutena kan zir loh miau chuan engtin khap theng le? Zelah khung zel dawn sela, zel an sa seng lovang. Sakhaw hruaitute, pastor te leh speaker tena Theihtawpa thudik rinna dik kan mite chhandamna kawnga hruai luh, piantharna dika piangthar tura kawng kawhhmuh tur kan nih laiin thudik lo kan zirtir a, zirtirna dik lo kan hrilh a, a pawi em em. Mite chan hlauin Kohhran dang an lut palh ang tih hlau reng rengin hmun tam takah chuan upa leh rawngbawltu mahni beramte chhandamna leh Pathian thudik rinna dik tak pawh hrilh thiam mang hlei lo ka tawng an huat thu suah beramte hauh tina em em heng ai hian Pathianin a duh chu a mite, mi thianghlimte, hla siamtuin van hmun ropui hmangaih ram khi mi thianghlimte in a ni a ti. Chu hmuna kal ngei ngei tur chuan kan mite hi kan zirtir tur alawm. Chutichuan Kohhran hoten theihtawpin sorkar lam pawh i tangrual ang u hmiang. Ti tein Kohhran te hian pun zawk ila a tha tur hi ni. Sorkar hmang angin Kohhran hruaitute min pun ta nia. Thihna leh nunna thu hriltu tur leh kawng dik kawhhmuhtu tur sakhaw hruaitute hian kan vei tur hi kan vei pha lo. Mite tih lawm loh kan hlau va, mite tih hlim loh kan hlau va, miten ar min talh sak loh kan hlau va, chawi a min sawm loh kan hlau va. Ti reng reng a rawngbawl tu te hian thil pawi tak kan ti a ni. A pawi em em a ni. Tin a pathum lehna chuan upa leh rawngbawltute kan kohhran tinah hian upa leh rawngbawltute hi han inchhut ila. Inkhawm apianga biramte inkawltu upa leh rawngbawltute hi han chhut ila. Kan upa leh kan rawngbawltute zingah hian corruption eiru thin engzat nge awm ang i? Mahni ram piah lama thenawmte ram nek ngar ngar upa leh rawngbawltute hi engzat nge awm ang i? Inthlan dawn apianga politic khelh a nihna ringawt duh Pathian hmangaihna nei lo te hi engzat tak awm ang maw? Kan biramten chu chuan hmuh ah an hre vek alawm. Kawmchhak kawmthlang te kan nia kan inhre vek alawm. In inhnei te tein kan awm a, an hre vek alawm. Veng pakhatah chuan zurui ho hin awm khawm a, an veng chhungah vanram kai tur list an siam a, zuk hmu lo a. Zurui thin ten upa ten rawn teh a, Ruihhlo ngai ten rawngbawltu ten rawn teh ve a, an teh tling si lo va, anni pawh eng en nih bik an ti zo vek a. Khatiang reng reng khan mi tha tur pawh kan tha lo zo vek. Kan ramah hian kan mla te kan minister te pawh hi an lawina local ah chuan Upa leh rawngbawltu an tam lutuk. An lawina local chu sawi lo. Mizoram pumpuina kan rin lo upa leh rawngbawltu hi engzat tak awm ang maw? Chutiang mite chu ni ruihhlo ngai kan tih te, misual kan tih te hian an lo thlir ve thin a, an lo teh ve mawlh mawlh a ni. Kan upa pawh hlep ru thin a, ei ru thin a, Pawisa ka nei hlen em? Pawisa ka nei lo an ti zel. Kan tu kan fa ten min hmu a, thenawm khawveng ten min hmu a, min teh tling si lova. Aw, sakhaw hruaitu te hi kan va pawimawh em? Upa leh rawngbawltu, speaker te, pastor te hian kan kawng dik hi zawh ila. Ani chu ni ni lo chu ni lo. Pathian thu min a sawi chuan Pathian thu anga kan sawi mai hi kan dam khaw chhuahna tur a ni. Han in reng reng pawh khawtlangin an buaipui, an mang an pui pawh zan khat mit chihna tawk a pastor ten vanram ah an thawn zel a. Hlimsang ho an lo kal a, ka rilru ah ani chu vanram ah a chawl hahdam tawh an rawn ti leh dawt vek. A zak thei lo lo hian thu an puang ni ber hian ka hria. Heti khawpa zawl nei tam lutuk, inlarna hmu zing lutuk ram hian, speaker tam lutuk ram hian engatinge Kan India ramah ngei pawh misual ber ruihhlo ngai luhna hmun aw hrilhauhawm pui pui kai tamna ber corruption eirukna kai rualna ber ram te hi heng zawng zawng te hi A mimal te ten han in chhut ila, pastor te dik lohna te, speaker te dik lohna te, upa le rawngbawltu te entawn tlak awm lo te hi kan ram sualna bul hi chu kan ni tlat. Mi dik lo ber pawn a nihna takah chuan kan upa pawh chuti chu ni tho, kan rawngbawltu pawh chuti chu ni tho an ti zel a. Khawtinah hian zurui ho hi kal khawm sela, in veng chhunga vanram kai tur list an ziak te u ti sela, upa leh rawngbawltute an ziah miah lohna khua hi engzat tak awm ang maw? Khaw pakhatah chuan an ziak a ka hmu alawm. Kai tur an hmu lo. A mak lutuk asin. Heng zawng zawngah te hian Rawngbawltuten mawhphurhna kan va nei lian em? Chutichuan tuna kan han chhiar kha. Kohhran hi kan bel dik tur a ni. Kohhran chu khawi atanga lo kal nge? Khawi atanga din nge? Vawinia kohhran kan tih hi Pathianin a pawm em, a pawm lo em tih te pawh hi kan ngaihtuah ngai. Kan Pathian lei leh van siamtu mihring a lo chang ta Isua kan ti a. Hei pawh hi upa leh rawngbawltu chin tak pawh hian kan hriat dan hi ang lo. Kan ramah hian a pastor te, speaker, rawngbawltu lian pui pui te pawh hian Isua kan hriat dan hi a inmil thei lo reng reng. A pa hran hmuh tum tlat Pathian pahnihin nei lo ti a duh bawk si lo, pathumin nei lo ti duh bawk si lo, pakhat sawi lungawi bawk si lo. Engtiang rawngbawltu nge maw kan nih le tru? Mi thianghlim Paulan ka rina chu ka hria tih hi a va pawimawh teh reng em aw? Upa leh rawngbawltu chin pah tawrh te hian kan rin hria ila, kohhran dik tak hi hria ila, Pathian duh dan pawh hria ila, chutiang tak chuan rawngbâwl ila chu kan ram pawh hi dam ang. Lal Isua zuitute pawh hian an lo hre bik lo. Mak khawp mai. Thenkhatin Jeremia emaw, Eliza emaw, zawlneitu emaw an ti mai mai. Khatiang upa leh rawngbawltu, pastor te, speaker te hi kan ramah pawhin kan tamin ka hria. Zep thu cheng lo. Lal Isua hi kan hriat chian a lo a pawimawh lutuk. Kan rin ber kan hriat loh chuan chhandamna chu a hla lutuk tlat tih hi chiang ila tha awm e. Lal Isua khawvela lo pian hian amah zuitute ngawih ngawih pawh hian an hre hlei thei lo va. Chu chu lehlamah chuan mi thianghlim Paulan Korinth khat bung 12 chang thumah Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Isua hi Lalpa ni tuman an ti thei ngai lo a tia a dik khawp ang. Thlarau hriat tirna hi a ngai a ni. Zona lehkha thawn pakhat a bung liah khan Thlarau na zawng ring su a tia Thlarau na zawng te pawh hi a awm dawn ni. Lal Isua hre chiang lo Rawngbawltu leh thlarau mi chu kan inngaihtuah ngun hle a ngai tiin a ni. Chanchin Razawn ziak bung 14 ah pawh hian in thinlung mang ang chu che Pathian in ring a kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa in a awm le tam tak a awm awm loh chuan ka hrilh tawh tur che u ni. In tan hmun siam in ka kal dawn hi in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh anga ka hnenah ka la ang che u ka awmna nang ni pawn awm theih nan ka kalna ka kalna tura kawng chin in hria e. Ka pa in a awm le tam tak a awm a ti. Engvangin nge Isua hian ka pa a tih fo na chhan hi? Amah kha mihring a ni tlat alawm. Amah kha mihring a nia. Luka bung ka chang 35 mi thianghlim lo pianga chu Pathian fapa an ti ang ti a nia. Pathian fapa tih tur a ni. Zona bung thum chang 60 ah Pathian in khawvel a hmangaih em em a chu chuan fapa mal neih chhun a pe a ti a nia. Zawhna kha pe ta ila Johana hi tunlai rawngbawltu tam tak tan chuan zawhna hmanhmawh pek chi ni Johana hi. Chuti ni chuan Pathian in a fapa mal nei chhun a pek chuan ani leh Mari leh Josepha kha an inneih hmain Pathian leh Mari hi an lo innei hmasa tihna mi tih kha zawhna pek awm tak a ni. Maw? Pek chi ni ngem kha kha? Ni lo ve. Zona bungli chang 24 ah Pathian chu thlarau a ni a ti a. Gabriel in Mari hnenah i nau pai tur chu thlarau thianghlim lakam in ang tia thlarau kha Mari kaw chhungah mihring te tlantu tur a nih avangin mihring a lo pian a ngai ve lawm. Chuvang chuan Johana pawh hian ka pa a tih te Mihring fapa a tih te, ka pa in a awmna tam tak a tih te pawh hi ti awm tak. Mahse, amah Johana vek hian zawt ila, Johana bung khat chang 14 ah chang khat leh chang 14 ah a tira thu Logos Pathiana chu chang 14 ah tisa ah a lo chang. Chu mai pawh duh tawk lo fiah deuhin Pa famal nei ropui angin a tih kha. Thil ang reng reng hi a tak a ni ngai lo. Mi pangai tan chuan a inang mang e aw tih hi a tak a ni ngai lo. Johana hian pa famal nei ropui angin a ropui zia kan hmu, khawngaih leh thu takin a khat a tih kha. Pa in fapa a neih angin a tak tak a ni lo. Mihring a lo piang kha Pathian Fapa tih tur a ni. Cu cu Luka bung kha chang 35 mi thianghlim lo piang cu Pathian Fapa an ti. Ka kalna tur kong chin in hrie ti khan thoman e kum thum lai lo zui tu han ka hrelo lalpa i kalna tur kong chin kan hrelo te. Isuan keimah hi kong le thutak le nunna chu ka ni ti se a chiang ve tur hi nia. Keimah hi kong le thutak le nunna chu ka ni. Keimah kal lo cu tumah pa hnenah an thleng ngai lo tiah pa a ti le vang khan a zawt ngam tawh lo ni tur a ni. A bula lo awm reng Philipa khan huai deuh khan an rawn zawt ve leh ta. Lalpa, chuti chu pa chu i pa chu min hmuh tir law law la chuan kan tan a tawk ang. Ngaih tha deuhin kan awm ang a tihna che pawh nia nge i pa chu min hmuh tir law law rawh. Tiin a han zawt a, chang kuana, Philip, hei leh chen hi in hnenah ka awm a, engti tia pa min hmuh tir rawh ti ngei ni? Chang sawma, Tu pawh kei min hmu chu pa hmu an ni, Lalpa fak rawh se. Isuan kei min hmu chu pa hmu an ni e, keimah hian pa a awm reng a, a thil a ti thin a ni ti. Lalpa fak rawh se. Padang hmuh tum kha mi duham nih na ni. Chi miah lo ni. Lal Isuan kei le ka pa chu a ti a, keimah hin pa awm, kei min hmu chu pa hmu in ni ti chuan a fel der. A bak zawh ngam chi ni tawh lo. Damaska daiah mi thianghlim Paulan eng nasal tuka chhun thluk a awm khan, mitdel kupa chhun thluk a awm khan, Adonai Jehovah tu nge ni tia han zawh khan eng tak atanga rawn chhangtu kha tu nge? Isua i tih duh dah ka ni rawn titu kha. Khat atang khan mi thianghlim Paula hi Isua hi Pathian a ni tih hi a rawn hre chhuak a ni. Kolosa bung hnih chang kuah amah chuan Pathianna famkim chu taksa neiin a awm reng a ti ni kha Lalpa fakin awm rawh se. Philippi bung hnih chang nga atang an chhiar phei chuan He rilru Isua awm kha nangmahni awm rawh se. Ani zawngin Pathian ang awma Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh hlei thei a ruat lo. Mihring teng a lo piangin bawi angah a insiam a, amah leh amah a intitlawm a tih kha Lalpa fak awm rawh se. Hla siamtuin amah chu mihring leh Pathian a ni, Lal leh chhandamtu nia fawm a tia. A va han dik em aw! Leiah a lo piang van lal ber a che tih hi a dik ngawih ngawih min hlim takin amah i fak ang u min chhandam turin a in ngaitlawm ropui rawh se ropui ber rawh se Pathian kan hnena lo thleng ati Lalpa kan awm rawh se chumi Pathian kan hnena rawn awm Immanuela chu Lal Isua Krista hi ni hallelujah chu Lal Isua Krista chuan khawvel a lo kal khan a lo kal chhan enge ni maw ti hian Kan ti tawp dawn hlai tawng ah a lo kal chhan hi Hebrai bung nih chang 14 15 te khan chhiar ila naupang te hi tisa leh thisen chang te an ni a amah bawk chu tu maw Pathian chu a rawn chang ve a mihring ah tisa a lo chang ve a thihna chunga thihna thuneitu chu chu diabola a ni a tih kha Thihloh vanga sual bawi awm zawng zawng te min chhanchhuah theihna turin amah Pathian kha mihringah a rawn chang mawle. Lalpa fakin awm rawh se. Mithian awm apiang lah hian Pathian remruat kan ti sek lehnghal a. Khaw pakhatah hian pa pakhat hian nupui nupui a nei a, fa pakhat a nei a, an fa chu thla li lek a ni. Thla li lek a nih khan a nun a thihsan a. Kawhhran hote a va leng apiang mai khan Pathian remruat a ni. Lungawi takin pawm rawh. Pathian rorelna a ni. Pathian remruat a ni e. Chuvang chuan Pathian a innghat la, Pathian ah lawm rawh. Pathian engkim ti thei remruat a ni. An va ti zel a. Nakinah chuan a insum thei lo va. E, kan nu thihna hi Pathian remruat maw? A ti ta. Nie, chu Pathian chu biak biak tlak pawh nih loh chu. Chawimawi a fak chiam tlak pawh nih loh chu. Ka nupui fasen a nei a, hei hi Pathian in a laksak duh ang maw? Chu Pathian chu Pathian sual tak a nih chu. Belh tlak loh Pathian a nih chu a ti mai. Amah kawmtu leh leinat nen hria te kha an mang a ang khawp mai. Mi thianghlim Paula'n Hebrai mite nena sawinaah chuan thihna chunga thihna thuneitu chu chu Diabola a ni tih kha. Pathianin thi thi turin min siam ngawt lo. Genesis bung ka chang 27 ah Lalpa Pathianin amah anpuiin mihring a siam a tih kha. Bunghnih chang sarih ah le vaivutin mihring a siam a hnarah nun a thaw a thaw lut a mihring chu minung a lo ni a ti a. A dik chiah a ni. Pathianin amah anpui a siam hi sual bawi a tang tur te thi thi turin min siam ngawt dawn lo. Engtinge thuriltu number pasarih chang 29 sawi kha Pathianin ngil tak leh tluang taka awm turin mihring a siam a, anni erawh chuan an ti khirh khan zo vek a tih kha. Pathianin tih tur leh tih loh tur a hrilh alawm Eden huanah khan mihring te hi a ar ngam thlah ngawt lo. Eden huanah ei tur leh ei loh tur a pe alawm. In ei chuan in thiang a tih kha ei loh mai tur a nia. Thlem nan hneh lo an ei a ni mai. Chuvang chuan Pathian leh mihring inzawmna lo chat a nih kha. Chuvang chuan thihna chunga thuneitu chu Diabola a ni. Zona bungriat chang 44 ah nangni chu in pa Diabola a ni tih mai kha a rapthlak lutuk. Chuvang chuan Pathianin thi thi turin, bawhchhe turin min siam ngawt lo. Tih tur leh tih loh tur hi Eden huanah a dah thlap. Tih loh mai tur a ni. Vawiin ni thlengin ringtuten kan tih tur leh kan tih loh tur a dah vek, a awm vek. Heti chung chung hian engatinge kan ei ruk ngar ngar, pulpit a kan lawn leh kan thusawi kan ti miah bawk si lo. Mi ram kan chu a kan nek ngar ngar a, kan thusawi kan tim aih chuang lo. A zahthlak lutuk tlat. Kan member ten min hria a, min lo hmu ve kar si a. Khi pawh thu a sawi dawn an ti leh mai. Tunge tha thei ang le? Mathai bung 15 mitdel in mitdel a hruai chuan khuar khurum an tlang a ti a. Kohhran upa mitdel vanram ngaihtuah lo, hremhmun pawh ngaihtuah lo, damchhung ropuina buai, in leh lova buai, sum leh paia buai, rawngbawltu leh upa pastor te hian mawhphurhna hi kan va nei lian em tiraw. Pathianin misual tan vanram a siam lo. Tunga hremhmun a dah dawn a thupek awih lo tan ni mai. Chu chu ni. Chutiang dik tak te chu sawi ngam ila, kan mite pawh hrilh ngam ila, kai lo tur tih hriat ngawih ngawih vanram a thawn zel khan tunge tha duh ang. Kan sim vang vang a ngai. Tin, kan rina hi kan chian a ngai lawm. Chumi lei leh van siamtu Pathian mihring a lo chang chuan engtinge tih kha he lungpui chungah hin ka kohhran ka rem chho vang a ti. Chu chu mithi kawkulh kawngkhar te chuan an ngam lovang. Kohhran a din dawn. Lungpui chu tu nge tih kan chian phawt a ngai. Zawlnei Isai bung 44 chang riat ah chuan Keimah lo hi Pathian dang reng reng an awm lo a ni, a dang reng reng an awm lo. Keimah lo hi lungpui dang reng reng pakhat mah an awm lo a ti. Jehovah chu lungpui. Mi thianghlim Paulan a lo hriat hnuah khan Korinthon khat bung sawm chang lia chu lungpui chu Krista a ni ti alawm. Lalpa kan awm rawh se. Lal Isua Krista hi lungpui Jehovah kha nia. Chumi chuan engtinge sawi kha Peter hnenah he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chhovang. Chu chu mithi ka kul kawngkhar te chuan a ngam lovang, a rem dawn chauh a la rem rih lo. A rem nghal thu thu lo. Tin, kan kir leh duh lawkna chu Pathian mihring a lo chan khan Pathian mihring a lo chan hma zawng pawh khan Israel te Pathian a ni. Zentel in Pathian kan nei ve lo. Genesis bung 17 chang sawm ah serhtan thuthlung a rawn pe a, serhtan te Pathian chauh a ni. Serhtan lo min Pathian kan nei lo hrimhrim. Israel hi Genesis bung 32 chang 28 ni kuah khan Jakob kha Israel ti ani Pathian lalfa ni. Bung 35 Genesis chang 22 atang khan. Israel hnam sawm leh hnam hnih an lo chhuak a, chung ho te Pathian chu nia, nang leh kei tana kan la ni ngawt lawt ngawt lo. Pathian thu hi hre chiang ilang chuanin a fiah fel tur hi nia, a dik tur hi nia. Amah Pathiana kha Israel te serhtan te Pathian a ni. Mi thianghlim Paulan Efesi bung hnih chang 11 12 ah khan serhtan an tih ten serhtan lo an ti te u kha Gentile te kan ni. Khatih lai khan Krista lovin Pathian lova awmin beisei tur pawh nei lovin khawvelah mikhual an nih kha reng ro ti. A dik khawp mai. Pathian thu hi kan man fuh thin lova kan vai hma vek zel a. Hei hi rawngbawltute tana pawh kan inhriat chian atan a pawimawh. Chumi Pathian lei leh van siamtu chu mihringah lo chang. Khati khan kan fiah lo anih pawhin Isua Pathian a lei leh van siamtute hi Pathian lei leh van a siam a ti Genesis bung khatah khan kan hmu a. Isaiah bung 44 chang 24 te Jopa number 38 ah te mahni cho van khar kai phartu lei ti zautu nihna zawng zawng kha rawn sawi. A dang zawng zawng chu dah that tai la Chanchin tha zawn i ziak bung khat atanga bung khat chang khat atanga 14 ah hian lei leh van engkim a chhunga thil awm zawng zawng siamtu chu chang 14 ah tisa lo chang. Chu chu Isua kan ti vek. Hebrai bung khat chang khat chang sawm ah pawh khan dang Lalpa a tirin leilung ha chan i phum a van te pawh i kut chhuak a ni. Chu chu Isua tho a ni. A dang an awm lo. Isua vek a ni. Chumi khawvel a lo kal khan engtin nge ni ta? Isua kha mi zawng zawng tan Pathian a niam ni teh nang aw. Mathai bung 15 pawh Kanaan hmeichhia Zentel nun ka fa min tihdam sak rawh ti khan a biak pawh be tha duh hleinem. En pawh en tha duh lo. A zirtir ten en te au nasa em en ti khan Israel beram bo tan a chauh tirh ka ni a tih mai kha. Zentel lam a hawi lo. A au nasat em avangin zirtirtu an an thian an hrilh leh khan fate hnena chhang lak a ui hnena pek a mawi lo a ti leh mai. Israel te tan damna ka ni a, Israel tan lo kal ka ni a, Gentile ui tana a mawi lo a tih mai kha. Mahse Gentile nu khan ui te pawn an pute dawhkan atang chhang nawi tla chuan ei ve bawk a tia. I rinna nasa em a ni tia. A tihdam sak hram hram a nih kha. Tin, khawvela rawng a bawl lai khan zirtir 12 te kha a tir leh a, Mathai bung sawm chang nga chang rukah khan engtin nge sawi kha, Zentel kawngah reng reng kal suh u, Samari khua pawh lut suh a tih kha. Amaherawhchu ka mi Israel te hnenah chauh kal rawh a ti. Chuvang chuan Lal Isua khawvela awm lai pawh khan Pathian kan la nei lo, Zentel kawngah thuhril a phal lo. Samari khua thla pawl ramah pawh thuhril a phal chuang lo. Chhandamna kawngah pawhin kan bo lutuk a kan ram hi a pawi em em a ni. Lal Isua dam lai pawh khan Gentile tana damna hi a awm thei lo ringawt mai. Tichuan, vawiin ni a rawngbawl chu tam takin Abrahama te, mi thianghlim kal tawh te, a ding lama mi ti ta tih te, Thuthlung thar kohhran din hma a chhandam tawh te kha vawiin nia hian an hun lai te kha dah hran thiam tur dah hran thiam tur a ni hei hi. Dah hran thiam loh chuan a ti ngain awm lo. Chuvang chuan Pathian thu hian ramri a nei tih te pawh hriat a tha. Lal Isua khawvela rawng a rawn bawl a, khawvela awm lai chuan Gentile leh Samaritan a theih loh, Israel tanah chauh a rawn ni zel a. Amah chu Kalvari tlangah an khengbet. An khenbeh hma khan Kohhran a din tur thu a sawi a. Tichuanin amah Kalvari tlangah an khengbet a, a thi a phumin a awm a, a tho leh ni 40 zet a inlar hnuah a inlarna chuan a tilang ta tih kha Timothea thawhnih bung khat chang khua chang sawmah khan a inlarna an ti a tilang ta tih kha. Chuvang chuan a thawh leh hnuah khan engtin nge tih kha Gentile kawngah kal su a ti tawh lova, Samari khua pawh lut su a ti tawh hek lo. Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u a ti. Chu chanchin ṭha chu Lal Isua thihna, phumawmna leh a thawhlehna hi ni tih hi Korinthon khat bung 15 chang thumah Paul an min hrilh leh. Chumi ama thihna leh phumna leh thawhlehna thu chu in va hrilh ang. A lo ring apiang. tena baptisma an chan chuan chhandamin an awm ang tih hi lei leh van siamtu chhandamtu thupek a ni tlat mai ni. Chhandamtu chu tunge kan tih chuan Isua mawle. Isai bung 43 chang sawm pakhat ah keimah lo Pathian dang chhandamtu dang pakhat man um lo ti top kha. Keimah lo Pathian dang reng reng an um lo chhandamtu dang pawh pakhat man um lo keimah chauh chhandamtu Pathian ka ni ti. Luka bung hnih chang sawm pakhat ah Bethlehem a lo pian khan vantirhkoh ten voina in tan Davida khua chhandamtu a lo piang ta Lal Krista chuan ti. Lalpa kan um rawh che. Cu chhandamtu chuan khawvel zong zong ah in kal anga thil siam zong zong hnenah chanchin ṭha in hrilh ang a ti ta. Israel le Jentail tan ah daidannak um tawh lova Kalvari tlang a khen be lo nih khan in daidannak cu a lo ṭhiat zo ta a. Efesi bung nih cang khat aṭanga cang sawm paruk thleng kan chiar ila mi pahnih te cu cross zar ah cun pum khat ah pakhat ah a siam ta a ti ta tlat men. Cuvang cun Israel le Jentail tian min fin ta a. Cuvang cun Rom bung thum cang 20 pakua 30 ah Judah te Pathian cu Jentail te Pathian an i veng a ron ti ta cat me a. Kan Pathian ve ta nih cu Lalpa fakin ro ci. Cu cun a lo sayang khan Joel a bung nih cang 28 ah ninu nung ah cun mi zong zong cungah ka thlarau ka leh ang a ti kha. Ninu nung ah mi zong zong cungah ka thlarau ka leh ang a ti kha Pentecost ni a lo thleng dawn. Isai bung ni le Mika bung li ah cun Zion ah dan thu chuak Jerusalem ah Lalpa thu chuak ang. Ti kha Luka bung 24 cang 44 li saria khan sual ngaihdam na Jerusalem ah chuak dawn. Cung zong zong te cu zawl nei te hnen an lo puan Zakaria bung thung ah phei cun zawl nei Zakaria chuan Jerusalem ah tuikhur hon in um dawn a ron ti zui le hngal. Cuvang chuan in Jerusalem ah hian bultan ani dawn. Cu Jerusalem ah chuan Joel a lo soi kha Pentecost ni ah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta. Chutah chuan Peter te hnenah chuan a thurhil te hnenah khan tihdan tur a hril te hnenah khan Peter te hnenah chuan Thlarau Thianghlim a lo thlen khan van hnuai hnam tin zing in ran kal ta a Simula in sual ngaihdam nan Isua hming baptisma chang teuh rawh u. Tichuan Thlarau Thianghlim pek tiam in hmuang a tiam khan ang ni tan in fa te tan hlat tak a mi te zentel tan pawh ni ti kha Peter a ten ram puang ta. Cu mini ah ngei chuan kohhran lungpui cunga kohhran chu a lo ding ta ni hi Lalpa furam rawh se. Cu kohhran cu kohhran zong zong hian Pentecost ni ah kohhran a ding ti hi kan ngeih dan an ni vek alawm. Cuta kohhran lo ding a cu Lalpa pakhat an ring Lalpa Isua hming in baptism an chang a thlarau an dong mai. Cu cu kan kohhran ah te pawh soi ngam ila sim a ngai pianthar dik a ngai amah Lal Isuan zawn a bung thum cang ah mi tu pawh tuia le thlarau an pian lo cun Pathian ram an lut thei lo vang ti kha tuia paw piang lo thlarau ah paw piang lo chandam tur a vui zel kha mawh kan phur lian lutuk ang rawngbawl tu te hian i sim ang u cu kohhran chauh cu lalpa pakhat rinna mun khat baptisma mun khat i Pentecost ni ah kohhran lo ding cu cu he lungpui chung in ka kohhran ka rem chawang a ti tak ka na mei lo tak ni he kohhran hi mithianghlim Paul ah cun Kolosa bung khat chang 24 ah a kohhran kohhran ho hi a taksa ni a ti ka Cuvang cun kawhhran cu Lal Isua taksa ni ah cucu a mo tur kan lo ni ta ni hi. Cuvang cun cu kawhhran dik tak ah cun tui le thlarau va kan pian a ngai a. Lalpa pakhat chauh kan rin a ngai. Cu Lalpa Isua hming ah sual ngaihdamnak le baptisma kan can a ngai. Thlarau Thianghlim kan don a ngai. Nitin sual thihsan in corruption kalsan in ei ruk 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 Ruih theih thil te mi duham te ni tawh lovin ring ringtu nun cu nun danglam kha ni a ngai lawm. Mi thianghlim kal tawh te an sual non an sual non lo. Paul te pon ni lawm thi thleng in an tuar mi. Mi thianghlim kal tawh te chanchin kan hriat chuan Moses ngei pawh kha Reilo te ta le sual num na hlimpui ai chuan Pathian mi te na ti duh dah tur a thlang zawk a Aigupta hausang na le ropui na zong zong kalsan in Pathian ram thlen tur in a dun ram zong zong a in buat se law voin ne khilama kan ken kan ken tel thei lo tur hi kan fom tem lutuk khilama kan chopui thei mia lo tur hi kan la hlim lutuk a. Aw, kan biram ten min teh tling lova, kan tu kan fa ten min teh tling lova, kan nupui te pawn min teh tling lova, kan pasal te pawn min teh tling lova, heti khawp pa zawl nei tamna ram, inlarna hmu tam, rawngbawltu leh speaker tam lutuk ram, engatinge kan ram hi a dam theih loh? Chunglam atanga Pastor atanga Evangelist, Speaker te, upa leh rawngbawltute hian vanram hi thlir ila, Pathian nena luh tumin rawngbâwl ila, chutiang kawng chu zawh dik phawt ila, chun atang chuan kan mite hnenah hian kawng dik tak puang ila huaisen takin vanram kai lo tur chu Paulan ei ru a hlep ru te misual te mawngkaw hur te a mi duham te inhau hmang te zu ruih te khang ho zawng zawng kha vanram an kai lovang tih Paul-a'n huaisen takin a sawi Korinth thankhat bungrukah khan. Chuvang chuan kai lo tur tih hriat ngawih ngawih te hi vanramah i vui zel lovang u. Pastor te pawh fimkhur ila huaisen takin rawng hi bawl ang u. Kohhran dik tak zawng ila kan rin Pathian hria ila Kan rin Pathian duh dan te pawh hria ila, khawvela thil awm te kalsanin chung lama thil awmah te innghatin chu kawnga kal ngei ngei tur chuan keimahni leh kan mite pawh i hrilh ila, huaisen takin rawng hi bawl ang u. Kohhran hi pakhat chauh awm dawn, tam tak a awm dawn lo. Lalpa pakhat rin a hmun khat, Baptisma hmun khat hi Jerusalem a kohhran lo ding a ni. Kan ram pastor te evangelist ho han an hre lutuk tlat. Kan mite hnenah pawh puang ngam ila. Engatinge kan puan ngam lo? UPC tan bik a ni hleinem. Engah nge UPC tana kan bel zawh vek? Pathian thu tha zawng zawng. Pathian pakhat pawh ni chauh rin tur lo, midang rin tur pawh ni alawm. He kohhran pawh hi lungpui chunga kohhran inrem chu Lalpa pakhat rinna hmun khat, baptisma hmun khat a ni. Chu kohhran chu a mo tur, a taksa kan ti tlat. Chuvang chuan kohhran hote he kawng dik zawh ngam tur hian theihtawp i chhung khai. Kan zirtirna ah te pawh fimkhur ila, huaisen takin kal ila. Tichuan Pastor te leh Speaker te leh upa leh rawngbawltuten theihtawpin huaisen takin rawngbâwl ila, chumi piah lamah sorkar te pawh min ṭanpui ve teuh kan ti zawk tur lawm. Ram enkawltu, ram siam ṭhatu tur te hi thihna leh nunna chabi kengtu ni ang mai hian Pastor leh upa leh rawngbawltute hna hi min thawh khalh sak zo dawn ni hi. Chuvang chuan haw u, Vawiinniah hian kan innghahna lungpui chunga kohhranah chiang ila, chu kohhran chu a mo tur a nih avangin thianghlim tak, dik tak, fel tak te kalna turin vanram a siam. Mi thianghlim te khawpui a ni tih hre reng chungin huaisen takin rawng i bawl mawlh ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.